Liam Sunday tih tih a sak kha kan hre hre lo chu kan tam lo vang a, zaithiam dan Youth Icon a hmasa ber a tel zing ami kha a ni a, tihian tunah Youth Icon hmasa ber a tlo ber pawl tih a ni a, a aw te Pathian fakna atan a hmang tih a ni a, a hling kohhran lampang kohhran ber mi a ni a, khang kha Pathian in mal a ti pawh sawm niin a hriat a, nakinah. A bula nun tluang a nih production te a rawn pek a rawn pe tur a ngai. Ram atanga mang la khat u te hmelhriat an ni pah pawh hmu ramin an dah thla hi a ropui ka ti a, inzat pangawr mai kan ni a, keimahni an inbeisei tak tak sang tak awmin ka ring a, amah rawh beisei ang chi kha a thil tak tak engmaw Ropui tak te chu ka rawn hmu leh tak ni dawn lo a, chu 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 hman han nei ni se la. Hei min rawn hlawh lo tu te hi heta mipa Siraku hi Pele Tlangsan tiin a hming tak chu Lalsawm leh Tlangsan a nia. Aizawl a Mizoram Mizoram Police of khaw chu an hre vek tur ka ngai a, amah hi Inspector Pension a ni a, tichuan chuan hmun aiawhin Aizawl tlanah hian Zomin Welfare ah Vai Chairman kan nei lai a ni. Chuan hi helai hmeichhia chu hi kei unau zinga naupang ber a nia, Lalsanghmili a nia mah hi Lengpawh in thar khuan tunah chuan min leh lo neiin an awm a, chu chu ka va kalpui ang che a tia awin a ni. A chipur te pawh hi chu ka la lut ngai lo va, a ka nauchhe chhe loh avang khan min rawn kalpui a, chungah hian ka lo awm ve a. Kan kan thian te pawh rawn kai awm tum lai an hei a rawn thleng hmang lo in a ti a, in Aizawl a awm te an la kim lo nain he la ti tur lah nain an tha awm e. Kha zawh kha ni phawt mai lo sin phawt a lang kha chu. A kha kum hi en nain an en an en ang a ai hian a kum hi lo tam ta hle zawk a, rawn chawk rul panga a hmang chawk em mek a. Ka pa hi tang lian zel a nia, ka nu hi Saituthimi a nia. Thu leh hla ramah hian hlim tak hi kan awm lem lo a, chu ṭhen tawh mi ka nia thu leh hla hi ka tui na zawng a nia. Ka tu te ho Zohmana tuna ka tu chhuah te, Remchang te unau te leh kan pa te pawh Remchang te ho te hi ka kawm peih a, hmanlai thawnthu tam zia thu kalphung Mizo la tel ang chi leh ril lutuk lem lo tlan pa kawng sawi lai pawh tak tak han kher pawh a hawi lo lai awm ve a, ani ho hi te ka thu lakna deuh ber chu an nia, kan pa dai chang te la hmuh loh an ni leh kan chhiat tam a. A lehkhabu chhiar atang te leh thu leh hla an chhiar tawh atang te hian a hla thu ta lo tak tak, hla thu tha tak tak te hi a rilru a lo awm reng a, chu chu ka thu lang na thin a ni a. Chhungkaw ah chuan nge chuti taka a tih thiam a chung leh kawh thu lakna awm tak tak a chu a nei han lo thei mahni chhungkaw atang chuanin umm nia hla hi ka phuah zir zir ka tia chuti chuti taka recording ka keh chiah miah lo a. Ka hmuh hmasak ber chu Zohmun Game Sporting Rising ah ka control ah khan ka pawh bul tan a nia. Zokham hming than nan tih kha ka pawh hmasak ber a nia. Chutah chuan kum 18 a ni ka ring. Chuan aah chumi bantuah chuanin Mizo National Army Lalramliana chumi ruanga An pawh lai tur lo an dah hlum ta mi hlan ta an kal pawh bawk a, record tlat chu awm lo na chuan ram hawi lai ka nia Major chu khan in ti tang phang chu tan bur a Gospel free ka hian sak tir a tape recorder pangngai hian chu chu zai a ka ti tin a chu zui mai a ti lo chu sang leh khaw chhim riat Tah hianin kan khua a kan pate a tur mi kan awm a, a nu tah hla mi kha ka mi tah hla tiin kan pawh bawk a. Chu phei chu pi sang chu ka zai lo in ka chak chak nghe nghe a. A tupui e bik a Mizo mi tah hla tih kha aman a thu nawn tawp tlat tawp vek. A thu bang thei lo tih lai kha an thu nawn a, thupui ah a thupui a rawn hmang ta. Hei a lo nun veng a, hel chi thang a. Dawrkai te an fanu Zite recording min an phuah a, Zite recording standard kan pui sang zir a thei lo hian min rawn. a rawn awm ta a. Chu chu Sawmriat tuma an la pawh awm chhan pisa chu la sak awm leh chhun a nih chu. Nia, a thil ti mai la, ka ru pal a thi kha nia, pu bang thei lo pisa chu sai lo sak a. Ka ru pal a bul berah chuan he khawp lai hian chan zawng thin lai a deng ngei e. Chang tui lung lian pal ang ka dang zo lo. Ka hai duh lai zual lo ka lo chawi ka kawm in tan ta si tiin ka an dah a. Pisa chu ka sai ve helai hi a rawn her rem hret a, hma chu kan her rem hi a chhungte chuan an ngai an ti vak lo a chhan chu zual lo ka lo zawng tih awmzia chu a thi khan hun khaw chhung kha a pai lai duh ang a nia. Kan thawhsan kha a thih hma khan a naupang laiin a pian hmai hman a pai a, chuti laia a pai a thih chhan leh vang khanin a hlimte a chawi lo, pa chawi lo, nu chawi a chawi leh vang khanin hlimte ka lo chawi tih hi a kawk a rem kan tia. Mahse chuan recording pawh siam siam tha leh theihin ka lo kal khanin an pawm zam ta tih khanin Pisa chu ka sawi lo sak kha sak te kan chak deuh bawk a, hei kan khua kan VC Secretary engin bo lo san ta. Council khan a CC khat nan tanin anmahni awmna Pisa Mizo te awmna khat la hna deuh leh a ka kal a. Khawthlang lai khan chuan lo recording study ka lo hmuh a lo va chuan tlem ka darkar lai dun record sak a, tak tak hian zing a rawn tel ta a, a thu ka thei lo tih ka lo tak ta a. Detail pawh ti lo tan maw? A cassette pawh hei recording tape recording record darkar kan hman ta a, Jimna Isua tih cassette sign hi ah khanin transfer zel a kan thawm bang thei lo tih a rawn la a, ka la computer sak hmasak na ber a ni chu recording ah chuan isang a ni ta leh lo. Mi lunglen mi deuh hi ka nih ka ring a, aw lu ka zir awm 70 leh pahnih kum khanin ka thang chang leh hi kum sarih min ning lo ro san a, Muanthlam ah tui lo ka mah. Ka mi khuar ta kha sikul pawh ka kal phah lo reng a, ka khaw a ni tuk kha. Ka ta lo lung leng khan lung leh na lam hi khan min khuau a, ka tang khanin mi khan an puitling chho a, ngaihzawng te kan nei ve tan a. Sikul velah khan thu leh hla lamah hianin Hei hi nule ai upa awm that kha nia. Chu kan Pathian te ho te kan thiam leh rual that tan upa deuh awm that kha nia vangin thu leh hla lam te leh khaw lam hla te leh ram ngaih hla te min fah thei a, a upa dai te pawh min sak khum nasa kan kap thian khawp te hian ka ram khan thu leh hla lam kha tui chho tek tek ta bik niin ka hria. Chu chu nge ka lung leh chan leh ka lung leh lam hi Ka tuina zawk a kal chamber zawk nen ber in ka hria kan lung hi leng em em mai a, mi hlai ka pawh sak pawh hian a nei te ding hman a ka ding hma loh hian chuan lo thil kan ngai lo a, ka la hian ka tap ve duih thei kei chu chutin khawpa in mi pe lo mi ka nia khawvel lamah chuan chu chu ka ziah a nia ka siam hi hmun tawn chiah hi awm deuh zir nan chuan nia sawm tur atanga ka siam hi tam ber zawk a. Tihian kawngchen electric meter te kan siam chawp a, tichuan dam zet te pawh kan han lei ve a, Aizawl atangin lei kan kan ding ve a tichuan ka ti ve tawp tawp a. Engtam hi en awm chu ka nei lo a, an la pawih thei ve zel chu hospital te pawh maw. An la pawih hian chuanin music thiam tan ai ngai vel chu kan pawh thiam tan phei chuanin Facebook thiam rual ang awm kha a chhinchhiah zel thei ta a, chu chu ka khaw lamah ka duh tan ai ngai ka ti a. Mi chu thiam lo chuan kan la tluk engmah ni lo kha kan chhinchhiah thiam lo chu lo mu hma maw a chu awm dan fa leh rei ang reng chi te kha chhinchhiahna kan sofa kan chhin vel lo chuan buai tlak ta khawp mai a amaherawh chu chuan hotel lo kha pawi tam zawk Mizoram chu kan tih ang pu te kha rilru ah hian khan tluk a lo kal a hla chhuah siam mai a an chhinchhiahna te erawh chuan sofa thiam chu pawi khawp mai mi chu thiam a pawi lo a kei chu mi leng mi ka nei chu vang nge ni ta tluk lam hi Kan khaw chhe deuh zel a maw? Kan ngaihtuah te khan ding hem hem a, ka kalna chu ka lo kal a, ka mi rem ka rem khan ka hla a sawi ka pawh ta thin a. Ka thawk sa an siam hi harsa ka ti deuh a, chuan ka tluk nen a tluk ka ngaihtuah a tluk a lo kal nen khan thawk sa han rem hian khan ka ti deuh hle thin a. Ka la pawh tlangpui hi a tluk awm sa. A tu thei kan ngaih hmasa ta vek zel thawm hmai nu chuan kan an pam thin lo. Le dang lah hi Zoram Congress a tel kan thil nia. Ka tih duh ve vek pawh a pawh in ka ti hi Zoram Congress an min duhsak a, min sawisak sak tu te thawm lam a, a lo ka ti khawp mai nia. Hei kan han pawh chho dang tak hi chu nia hei kan khaw chhung a mi kan nau te chu ka tu te tupa te thawm Changlo hmunah kan president A rawn hmasa erawh chuan ka thei zawk ang ti a, ka duh a deuh ve bawk a, ka tia duh zawk te lo nei loh chuan maw a tun takah chuan ka phuah lai ka nei lem lo a. Ka phuahna nung ber hi sangha ka ni lo va, tuna Sairang OC Pawizela chu nawngin min phuah tir a, chu zawng hmun ai thiam. Umm Puipuia in dawr ve tia ang dawr hian an ropui a, a hla zai ho chu ding ka ti a, hla phuah tu ka duh bik a zir zau hian ka ngaina a, a tam thar veng vek amah hi hla thu te hi a kal chhe reng reng a, a remtan kha mawi te thleng.